Ole tunata na kan video a chuan thil dang dai kan soidona ma na ta to kalo ve ania tuna thlaka kan hmong hian traffic aizola mun tam taka jam thina motor tam tak two wheeler an line thina ni chuti lai chuanin a man mo fal em mai hi tam takin am thina mi an in line thupa ti chuanin in line ho zong tan per han ti hian tuna thlaka kan hmong hianin an ron tlan par maya chuti chung po chuan an zak reng lo mai hi karil ru hianin an van man mo fal thin em ti hi kalo ngai tua midang an in line thup line ti hian an ron tlan pel mia an zak chuang reng lo ni ti chuan ke ma ngei po hian ka tong na sakhop maya aizola veng sanga ka kalkual thina traffic a zama chuti lai chuanin ta zar ko ta te po ni ang mison veng thlang bongkon te po kan tlat kon sa ni traffic alo zama man mo fal em hi ti hianin an ron tlan lu le nol thina nunglama kan in line pura an ron tlan par an zak reng lo mai hetiang hi amak hi katia mi an in line thup lai an ron tlan par ngam te eng ang mi zia nge moni an put hi ka ti thin ni tuna hianin tourist tam takan ron kala aizola an ron luta relin sairang an ron thleng an ron luta mizoram kan larna pakhat chu traffic rule tha le lampang konga an tlana an in line na le lampanga an in line thapati ni chuti lai chuanin hetiang man mo fal lu tuk tam tak thin hianin min ti mual pho mek ni hian ka thin ani chuwang chuanin hetiang ang lo tlan thin te hian kanin siam thatangai khop mai ka tia a chan chu mi tam tak kan in line thup line chak lok atangin an ron tlan para a thlang loka an ron dinga ma se an zak reng lo eng ang ril rungi an putang ka tia ti chuanin thlang lampang atang khanin kan zam thupa motor an ron tlan chaw an mani wang bokin kan boilia an sizing lia khang ti kha van mi zo tlom ngai na lo ti hi karil ro hen lo lang thina chuwang chuanin hetiang tlan thin te hi kan in en le ta kan in siam thatangai khopin ka thia voina nge ke ma point ka tonga kan in line thapa two wheeler taxi passenger phur hianin aron tlan par kan ma loka aron tlana aron dinga le lampang atangin motor aron tlana kan buai pha lia azak chuang reng lo ani chuwang chuanin khatiang tlan ching kan lo amani chuanin kan in siam thatangai khopin ka thia aizol hi kan kong te alian lova motor azam chuanin midang ang khanin kan in line ve mai turani line man mo fall over ron tlan par wang hian kan boina sa em ani chuwang chuanin traffic azam chuanin in line ve mai turani ti chuanin traffic azam te po alo ziam pha zawng nge na rin omani